modeling agency pakhat chu mi papian nal zual thangkho min mi pasek lutuk lo ho chu an la khoma an zinga chuan tlangwal pian thiam kala tel ve in na manei lova a na ber chu jim kalni ve in a moi tok chi a sek chu atum ve a kala chu model atan thantling ni in bialnu chelo tak ya yi aneya a bialnu po model ni ve thovin an pani hian an la upa chepik lova anuam ti rual an la ni bok ole video hi like in min lo share sak lela channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u kala chu na bialnu chu ngakin ya itsu nal takin azo te kala mi pa itzonga mongti erchu thiam ve hle in a mel en ai dain azeya cher lampang in khai thizur ni ma se anute alien viau maya akun chang phei chuan anute atlamayang ti hlau om khopin nute anei fual ve a anute hi fual viau ma se aruka akhal trata wangin mi pa ho chuan an soi sel ngai lo kala le ya chuan thil ei chuakin model an ni ve awang chuan an ei du zong po atovin achang kang viau maya an du to ka anin no por nu chuan bil pek a huna kala chuan ke ai I hlo asang zo ka bil hi pe mai ta che ti a hrilin ya chuan ami pa zo ki ni pe yang chu ti in bil pek chu adu big lova an ei dona anin lungrol te reng ne bil pek a hun meu chuan in hnial na sa ve hle in ya chuan ni kan pe ange bi panep tak in hi tia hawin kala tlom la chuan angai lo veti in ama chuan an pe a summa om lo hi chuan mel that ringot po hi hre om ani chang atam ti chu ya pon a hre ve bok kala le ya chuan an apartment lampanin an la in hnial renga kala chuan zanin chu karon leng koi peilo dule nang ma te khan han mutlong la ani mai ti in a hrila ya chuan mi panep do ngai zon hi kala simang ti in ati tausana an driver chuan kala hne na khatiang in mei chia ti ma ta che I mangai tak zeta ni chuan I kher ve anga lom ti a hrilin kala chuan ya chu a mangai ti a hre chuaka driver so yang chuan kher ve tumin ya chu a zuya ya apartment lama chuan eden huan dress ngata omin ya chuan IG lama followers ka nga nan ruak do keng kungin ka live trinang chuan thalak po ka po sexy ve dawang ipom don chuan ka bial pa in le theyang ti in a hrila kala po chuan lo pomin bialnu chu sexy takin social media lama ma se en liam mai atum bok kala le ya te chu in remin an mit meng a khum trana in stratu tumin anin ni puivur fo a kala chuan a bialnu chu zeiti hle in a zei ema wang chuan I eng tonem ni tia zotin anin stratu ta ani kala le ya chu longchang kang taka chuangin mi house azar an zova IG vela thalak sexy an post thina wang chuan millionaire ho kara tel ve in an sum seng mi lovin chol hun nuam tak man an tum ve a an long en kol tu zinga me che pakhat pola I chuan anaw te chu thu hrilin mi house ale model rual kan en kol dona wangin engkim hi uluk takin ti ula professional takin in omdon ya ti in anaw te chu an hrila an long kapteng Thomas su vakai tho tumin Thomas suan ru ma hondu lova longchang kang taka chuan Russian pahausa Dimitri po chuang ve in anupui vira inen chuan chol an mang ve a anupui chu avun a chur ve deuh to wangin nulamong er chu amel ve renga pahausa deuh nia nupui nei mel that lo chu poi ati thin khop mai kala le abial nu ya chuan pasta e ve in poisanga mel dovin an khosa ve a nitin lan satan cho thing bar thin ma se IG lama chuan vo in chu KFC ve zuk ti an hrat khop mai kala chuan mi house ton to Dimitri chu ti puin a hosak dan an zota Dimitri chuan fertilizer siam chu na company anei thuwa changin kala chuan model ni ringot thi hosak na ani lo ti chu a hrathiam ve bok an bula chuan British nu pa house tar lam to lo om ve in an maloka nuvalai chu English nga tabiak antuma
chu nu valai mi hausa nu pui chuan engma lo hra thiam lo vin mi hausa nu pui tlera ulom do fing vak lo ang chi kha ani ber mai zana niya Dimitri chuan a hausak pui Jarma chu in Turkhilain an bulloka model retheia ya ichu an enrenga Jarma chuan ya ichu anulanal tak ani thu shrilin Jarma hi tarhot tak ani ve a sap mithim angkha ni ve in Jarma hi anram edena ani bermai kalale Dimitri chuan Jarma chu lo thlir rangin taralama zo artu ya hip na sati chu an hreve a zawar tui patsangin an hi pitsuan an manna tur a hriat thei khop mai kala le ya ichu an room lama omle to in zan lama hi chuan an thoma lian thei viau maya sum nga lo ma se instratut lama hi chuan minei nung tak an ni ve bok atu kania ya ichu nal taka in sein ruak keng kung chuan tha ala a IG lama post le in athala khan en mai hi chuan poisa anga mel thin khop mai virai chu tui chengin atir ka chu cheng ve turin asoma apasalin sumanga ema wang chuan nuam takan nungin nula mel tha brok tak tak khau chuan mi hausa pasala nei ve an chak pha a atir ka nu po chuan a pi thu chu o in lengin tuya anin chi a tuya anin chi arenga wang chuan an englo po tui kep ang vekani mi hausa ho chuan longan ha thok ho chu tui cheng vek tura somin pola yero chuan adu velova anei tur chu lo boi puin mi hausa om ngai na shelo kara khosak chu hre om ti chang anga ve khop mai zana niya mi hausa ho chuan zanria danglam takkil hovin anei tur chu a common lo hlom viau maya British mi hausa nu pa phei chuan ti hlei thei lo vin an pum anuam lo ngala mi hausa ho chu an kwa puar vekin ko puara wangin an boihlom viau maya an longlama thil fel lo omin na thok ho chuan an endika an long chu long suam mang ho in an ron beiti hra thiamin an hlau viau maya an captain Thomas le Dimitri ero chuan engma lo hra lo vin zu an lo in mai bok long suam mang ho chuan long chu ron bein mi hausa ho chu man vek an tuma British nu pate chuan grenade chu charin pa ber chuan an en chianga bom mani ti a hriat chuan tlai to in apuaka midang ho chuan thom lo hria in longlenga chuan a fing zual an chuanga thirkar lam chu pan ngalin long suam mangte lakata chu mitlem te an him thei ram ani thirkar chu thlengin flare chu an kapa an mani trampui thei tur tuma an om lawa wang chuan trampui tu an mu ma chu thirkara om an tum bok atuk zing ania Abigail chu longlenga ron harin an ei tur kol ang chu an la chuaka an om na chin po an hriat hlom lawa wang chuan ei tur chu anin sema thirkara chuan mel that le ho sak khan om zia anei lo ang reng khop mai thirkara chuan dam kho chuak turin ei turan mamo ti chu anin hria a Abigail chuan octopus manin mei anuna a octopus man chu hemminin midang ho chuan ei ve an dila Abigail chuan phalve main an captain chuan ei tur chu la nei ve in midang asem ve hloma ei turan mamo hlom ema wang chuan ei tur nei ho chu an thu thin khop mai atu kania Dimitri chuan anupui a boral ti chu muchuakin anupui chu angai vak lova anupui lunglu or chu phel tumin a phel lok thei lova anupui ai chuan a lunglu pek kha a bo mayang ti a hlau ani ber mai Abigail chu ram vachal berni in kala le Nelson chu ei tur zong ve turin a hrila kala chuan ka thiam ve hleinem tia changin Abigail thinrim chuan thiam lo tura omlo khuma chi pat lo tur ti in a hawa kala hi asta ruka wangin tir nuam atibik ani Abigail le kala chu in mufalin a meichia zok chuan an starta a zei ema wang chuan Abigail le kala chu in stratutin hre om lutuk lovin an bodun ani bermai kala chuan a bialu kha thei hil big lovin arin om lo santi chu athup veya ya I chuan ring hlel ma se fiana anei lowa wang chuan kala te ang mi pa hi chu thirkara mani chau pon tang ma se an ler tho arin omani atuk zing ania ya I chuan kala hne na kan omna thirkar hi ka fangkwal do kalo le to lo mai thei ti in akal sana
Abigail po chuan zui ve ngalin thirkara chuan tu tenge cheng ve hriat an tumta ani mi house anu pui chuan mi hang sum dong mu in khoya tanga local nge ini ti in an zota mi dumpa chuan atong engma lo hre thei lo vin an buai dun khop mai Abigail le yaya I chuan bungruawa mu chuakin ei turan mutrawa Abigail chuan yaya I bialpa angai zona wang chuan ril rusual pu in yaya I chu chutlum atuma chutia chutlum atum lai chuan yaya I chuan thian thatak anga asoya wang chuan Abigail chuan ril ru thlakin yaya I chu thiana tan siam atuma kala khana bian nu te pani chu ron songin lau thong takin atlana atop ta ani